Ramhuai ngei a ni. He thil kan tawnna hi kum 2003 kha a ni a, ka la hre chiang khawp mai. A makin a dangdai em em a, ramhuai ni ang tih ngawt lo chu puh tur dang engmah ka hre lo a ni. Ka sawi tan hmain kei hi Ramsangliani ka ni a, Ramte tih min koh mai thin a, kan pa nen hian pawl sawm exam zawh niin kan inru a, a tirah chuan kan pa nu leh pa leh keima nu leh pa te ngei pawh an thinrim khawp mai. Ka nu ngat phei chuan rawn kal chilh a, min hnuh haw a tum nghe nghe a, mahse ka pasala pa kha mi puitling tak a lo ni hlauh mai a, tawngkam tha tak takin ka nu leh ka unaute thinrim pawh kha a lo dawngsawng thei zel a, tun thlengin inrem takin kan awm thei phah ta hial a ni. Ka pasala nu leh pa pawh hian dik tak chuan inneih turin nau min la ti ve hle na a, a inneih a te ber kan induh tawn a, kan inhmangaih ve em em a ni tih min hriatsak avangin min pawt then ta lo a ni. Kan pa hi Lalruatfela niin a Ruatfel tiin an koh mai thin a. Kan pa hi fapa mal a nia, duat pawh an duat hle nghe nghe a ni. Mahse, hetianga kan inneih tak hnuah hian ka pa in a zilh nasa tan ta hle mai a. Kan pa pawh hian ka pa chu a hlauin a za em em a. A tirah phei chuan meizial zuk leh ruihhlo a khawih thin te chu sim hmak turin a ti a. Mahse, ruk chuan kan pa in meizial a zu zauh zauh tho. Hun a kal a, kum kan la tlin chiah lo avangin school kan kal duh phawt chuan kal leh rih mai tur chuan min ti a, mahse kan pa chan ka hlauh luat ah kal chhunzawm ka duh ta lo va, inkut sawi loin kum thum chuang nalh chu ka pasal te inah hian ka khawsa a ni. Kan inkut sawi meuh chuan fa pahnih lai kan nei tawh, ka pasal erawh ka pa in chawl thei ni lo a tih deuh tlat avangin school a kal chhunzawm a, mipa tih takah ler ve deuh chang pawh nei thin tih ka hria. Mahse, ka pasala nu leh pa te hi an felin an puitling em em a, an fapa zilh dan tawk leh a zawm ngei ngei tura awm an thiam a, a leh rei tak tak ngai chuang lo va, kei pawh ka pasala nu hian min ti tha hle mai a, ka nu tak tak ai pawh hian min duhsak zawk hial hian ka hre thin a, ka pasal laka ka lan mawi loh te, ka che lutuk te a hlo vangin make up make up hman tur te, Thuamhnaw in bel tur leh ei leh in thlengin min duhsak em em thin a, ka lian vak lo nain ka hun a mawiin ka pian pawh dik phian mai a, dik tak chuan ka high sikul kal lai ai pawh khan ka pasal ai tha leh min duh ngawih ngawih tu kha an tam ve thin a, engvanga kan pa ber kher lo nei nge ka nih tih hi ka inzawt ru fo thin a ni. Khatih lai kha chuan kan rilru kha a la thianghlim em a, hmangaihna kha kan la na bawk a, chung vang te pawh chu ni ang, kan pa kher ka lo nena chhan kha. Hetianga fa pahnih lai ka pawm tawh chung pawh hian ka lawina chhungkuain an zir bawk a, nula ang mai ka la ni ka inti ve ngam a, chutiang na na chu kan pa pawh chuan min ler san tak tak thei lo va, Tin, a thiante lo leng ka lo biak that chang te hian kan pahnih chauha kan awm dun hnuah a thik thu a sawi chhuak fo bawk. A thik thu hi a chhe lo tih tur a ni bik lo va, mahse a ti lang zen zen lo va. Chutih rualin ka laka thik thu chhia chu ka tan chuan ngaihthat thlak leh lawm veng veng na tur a ni lawi si a. Dik tak chuan mi tumah thik lo se ka lawm hauh lo vang le. Kan pa pawh graduate ve ta. Ka pa hian hmelhriat a lo ngah bawk nen zirtirtu hna a hmuhsak hlauh mai a, mahse an post na hmun erawh Aizawl atanga hla ve tak thingtlang khua a ni tlat mai a, ka pa in thawk phawt la tih dan kan dap dawn a nia, puitlin zir nan hrim hrim inhrang chan ve te pawh tha e a ti avangin kan nupa leh kan fa naupang zawk nen Aizawl atangin ni khat kal vel thingtlang khuaah chuan kan awm dawn a ni. Kan fa upa zawk hi chu school a luh lak loh avang leh a pi te an khua harh dawn avangin kan awmpui dawn lo va, kan fa a naupang zawk pawh school kal rual tawh mah ni se, kan naute teih kan naute chei deuh avangin kan bulah lo a awm duh lo va, bakah kan ngaiin kan lung a leng ve hrim hrim dawn bawk nen kan hruai ve dawn a ni. Fa pahnih kan neih hnuah khan ka la naupan em avangin doctor ten fa nei rih lo turin min ti a, kan pa graduate hnu thleng hian fa kan nei ta lo va. Hetianga kan chawlh vang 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 hi ni maw? A tira rai awlsam em em kha rai leh tuma kan beih fe pawn ka la rai thei lo chu nih hi. Kan pa chuan kan kal hmain in luah tura awm leh awm loh te an khawtlang hruaitute hnenah an zawt fel vek a, thingtlang a ni a, in luah tur chu vang tak a ni. Mahse, vahneih thlak takin an khaw uaime President te inhnuai chu a ruak dawn hlauh a, chutah chuan kan inbeng lut ve phawt dawn a ni. A tawi zawngin kan pa thawhna tur khua pawh kan thleng fel a, an lo lawm thiam khawp mai. Kei pawn chibaitu ka nei nual mai a, kan bungraw neih ang ang te kan inluah tura kan dah zet hnuah kan pa te headmaster inah chaw kan ei a, kan inluah tur kan tih fel chhung kar khat zet chu ka nu leh pa te pawh chuan min awmpui a ni. Ka rinai takin an khua chu an fel a, khawthleng nuam tak ni lo mah se a mihringa te felna avangin an khua chu khaw nuam tak a ni kan ti thei ang. Kan thlen tirh phat atangin thlai hna leh rah kan mamawh tur ang chi chu a thlawnin kan tawng mawlh mawlh mai a, sa erawh a vang khawp mai. Zo ar lei tur a awm a awm ve a, chu chu ni deuh mai a, thla khatah vawi khat pawh vawk talh an awm loh chang a tam a, ka nei chak deuh chuan kan pa in ka nu leh pa zuk cha mi rawn thawn mai thin a, chutiang vel chu kan khawsak dan a ni. Nunphung erawh awlsam phian mai a, khawpuia lei ngai tam tak kha lei ngai lovin kan awm theih phah a, kan inluahna neitu nu hian kawmthlangah chuk tur huan a nei a, chawhmeh lak hi chuan min rawn pe ve ngei zel bawk. Chutiang chuan kum khat dawn kan khawsa ve ta reng mai a, Krismas erawh Aizawl lamah kan hmang thla a, a kar lakah erawh kan zin lo hrim hrim thung. Tlai khat chu kan inluahna pa a rawn tei lut nut mai a, Ani hi pa tawng tlem leh tawng muang deuh mai hi a ni a, amah hi chu a sual hran pawh a ni lo va, a bula ka awm hi chuan ka tang nasa thei lutuk hi ka hah vek zel a, kan chawi lai chuan thutthleng ah thu a a hawi kual a, kan invel chu kil tin mai hi a en ni mai hian ka hria. Kan puar fel hnuah chuan ka inthleng ka seng a, kan pa chu thutthleng a va thu ve a, kan inneitupa chuan muang ban churh mai hian, Ruatfel, hei Hun rei tak a ta tawh kan insak tum hian kan lo er ve tawh a, ka fate pawh hian inthar nen chak thu an sawi an sawi ve ta mai a. Mipa puitling chin tawh phawt chuan mahni bil ngeia indin hi kan chak ber leh kan ngaihtuah hmasak ber a ni thin a. Hei, kei pawh kum te lo up chho ve ta a, ka duhthusam tih puitlinna hun tha ka nei ve dawn ta reng mai a. Tun thla chhung hian Ka insakna bungrua vel ka la khawm ang a, thla thar lamah chuan in hi ṭhiah mai ka rilruk deuh va, eng pawh ni se, kan insak chhung chu awmna tur hi in lo zawng phawt mai dawn em ni? Zep nak emaw, nangni leh keini chu chhungkua, pa fa leh nu fa ang mai kan ni tawh a, In kan sak pawhin in tan kan sak kep dawn tho chauh a, mahse kan sak chhunga in lo khawsak ve no no na tur kan melh chho tan a ngaiin ka hria a ti nuap nuap a, kan pa chuan e khai chungte chu thu lawmawm tak a nih zawk chu ni e, nangni aia chhungkhat hi he khuah ngau ngau hi chuan sawi tur kan nei hauh lo va, chutianga pa berin in sak i tum te chuan kan lo awm hrang ve lawp lawp anga ni mai alawm. Inthlahrun a ngai reng reng lo a nia, a lo ti ve var a. Kan inneihtupa pawh khi ve sukin, Ni e, rei taksa pawh nih ka ring lo va, mahse in lo awm ve na tur hi chu keini pawhin kan ngaihtuah dawn a nia, hmanhmawh rum rum erawh a ngai lo vang, a ti leh chuar chuar a. Kan pa chuan, Aw le, ka thawhpuite ho pawh ka lo be rawn ang a, nangni lam pawhin min ngaihvenpui dawn nia, a ti a. Kan inneihtupa chuan, Ni e, kan ngaihtuah dawn a nia, hei inkhawm ka ngai a, ka chhuak phawt ang e, tiin min chhuahsan ta a ni. Sawi mai tur pawh ka hre lo va, kan pa zawk chuan, Vengthlang lamah khuan Assam type inruak chu a awm a, kan be dawn nia rawn ti a. Ka ngaihtuah buai leh dawn tih a hriat avang a ni ngei ang, kei chuan thleng sil mawlh mawlh pah chuan ni e, a that dawn chu ka lo ti ve mai bawk a. Hun a kal a, keini pawh kan pa sawina hmun, vengthlang lama sam type mal dinna ah chuan kan insawn lut ve ta a ni. Kawmthlangah chuan chuktuah huan siamna tur hmun rem tak a lo awm bawk nen, nilenga tih tur nei loa awm reng aiah tiin kan pa chu huan chu Huan siam chu ka sawi hmuh a, hlawhfa te ruaiin kan huan tur pawh kan hung ve ta. Ar hi he khuaah hian an la kulh lo va, ui leh kel te nen hian. Chuvang chuan huan siam dawn chuan hung ngei ngei a ngai a, kei pawh ka huan tharah chuan an ṭam leh mai an te ka ching a, hmarchapui leh samṭawk leh bawkbawn te nen. Kan tual lamah purun tlem ka pawt bawk, chutiang khawih chuan ka nileng ve thak thak zel a, ka nei khawp pawh ka thar chhuak ve mai a, a nuam pawh ka ti phian mai. Ka nu leh pa in min rawn tlawh ṭumin ka bin siam leh ka huan vel chu an fang a, ka nu tui zawng tak lo niin ni thum vel cham tuma lo kal kha kar khat dawn an cham phah nghe nghe ni. Tum khat chu kan khuaah chuan mipa leh hmeichhia unau ni ngei tur te hi an rawn lut hlawl mai a, nula leh tlangval an ni nghe nghe a. Khawi lam mi nge an nih tih an zawh chuan an ni chuan ramhnuaiah ka nuin min awmpui char char a, naupang chhia leh tha hre rual an nih atangin a nu chuan an unauin a awmpui thu leh tunah a nu bera thih tak avangin an awmna atangin an rawn chhuak a, helai hmun hi an rawn hmuh thu an sawi a, mak kan ti tlang khawp mai. A tirah chuan vcp te inah an dah phawt a, mahse an mizia danglamna leh suahsual rawngbawlna vel hmuh tur a awm loh em avangin khawtlangin an in tur kan sak sak ta a ni. Kan thenawm chiah chuan an in tur chu sain an unau chuan an khawsa ve ta. Mi hrang hrangin bungbel neih ang ang ten an rawn in dan ve liam liam a, kei pawn thir bel leh dek chi ka va pe ve nghe nghe ni. Thuamhnaw pe tawk pawh an awm nual mai a, he khaw mite hi an fel ka tih tawh kha. Buhfai pawh khawtlangin thawhkhawmin kan pe thin a, an unau hian an hleitling dunin an hmel a chhe lo em em mai a, tlangval leng lut pawh an awm nuk zel a ni. Tlangval zawk pawh hi nula duh chi kan tih ang hi ni ve a, khaw tlangval leh nula ho mitfukna ber an ni. Mak tak maiin an ram chhuah apiang hian sa an rawn hawn ziah mai bawk. A hmeichhia zawk pawh hi mipa tam tak tluk lo a ni, ram lamah kher kher hi chuan. Keini pawh an sahawn te chu min rawn pe ve thin a, kei pawh hian kan pa hriatpuinain buhfai leh an mamawh tur ang ang te chu ka pe ve thin bawk. Chhun lamah an awm remchan chuan ka huan te min thlawhpui fo bawk a, nel pawh kan innelin kan inkawm thei phian mai bawk. Zan khat chu mithi ka nei vangin kan pa chu tlaivar turin a chhuak a, kei erawh ka fapa khumah mutpuiin ka meng reng thung. Eng eng emaw ngaihtuah ka men kar lai chuan current chu a rawn thim thut mai a, thli chu a thaw vuk vuk bawk. Kawngka hi kan pa zing lama a rawn haw hunah a buai loh nan tiin ka lawk duh lo va, thli a thaw nasa bawk nen a rawn inthei hawng rup mai a. Ka hlau thut a, ka fapa chu kuahin puan chuan ka inlu khup a, ka mu khur zawih zawih mai. Kan pa chu ka phone haw mai dawn a mawni tia ka ngaihtuah lai takin kan chhuat chu a rawn inrap a rawn inrap ri phei riap riap a. Kan pa nih ring chuan ka au nghal a, I lo haw leh si ni maw? ka lo ti vat a, mahse tumah chu min chhang lo va, pen ri pawh a tawp chiang khawp mai. Ka hlauhna tizual turin kawmthlangah lah Chingpirinu chu a thi zuan dup dup leh nghal. Ka thlan hluam tawh mai a, chutah kawngka chhung lama inkalh ri rak ka hre leh ta. Ka lam pan chuan tuemaw chu a rawn phei chhat chhat mai le. Ka lo tang nasa khawp mai a, kan khum zawn a rawn thlen chuan a tawp chat mai a. Ka puan inkhawhna chu a rawn keu kau a, ka che ngam tawh lo va, ka mit ka chhing tawp mai. Tichuan khumah chuan a rawn mu a, mut pah chuan ka biangah chuan min rawn fawp zauh bawk. Chu chuan kan pa ni ngei ni tih rinna min neih tir a, ka khaw ru der der chung chuan, I lo haw ni maw? ka ti a, Aw, i hlauh ka ring a, a ti ve mai a, ka thil tawn vel chu ka sawi nghal a, ka hlauhzia nen chuan min kuah vang vang a, nuih huk pah hian, Damlai thla ka nei nih dawn chu, a ti ve mai a, ka rent a la thim vek avang chuan a ruangam chauh lo chu ka hmu thei bik lo, chutah a lamah min pawt phei min fawp ta, tichuan, Nupa nun chu kan hmang dun ta a ni. Hemi zanah hian kan pa hian ni danga kan hman ai nasa daihin a duh thaw a, a mak pawh ka ti ang reng khawp mai. A tu khual lo var chuan kan pa chu a lo awm tawh lo va, kawngka erawh chhung lamah a lo la inkalh vek si a. Mei ka nun lai chuan kan pa hian kawngka kik pahin min rawn au va, ka va hawn chuan khawngaih ka la mak tih hmel zet hian ka lo ti a, ani lah chuan i hre reng lo mi ka tlaivar a ti ta mai. Min bum mai mai nih ringin daw daw lo mai teh, kawngka hawng lovin khawi tang ngei chhuah ka ti leh a, mak min tih hmel zet hian ka tlaivar ka tih chu mawle a ti leh a, nizanah i lo haw miah lo maw ka tih chuan kan pa chuan mak tih hmel zetah min en chung hian Haw lo, eng nge thil thleng a awm ami? a ti a, min hman chhuah ka hlauh em avang chuan awm lo ve, i lo haw ri ka hre tlatin ka hria, ka mang hriat ruai ruai a, ka hre chiang lo ka ti tawp mai a. Ka rilru kil khat erawh chu inthiam lohna leh mak tihnain ka khat a, chumi ni nileng chuan ka awm chu nuam ta hauh lo mai. Mitthi vuina lamah pawh ka lang ve ta lo va, Bawihtea awm nileng chuan ka inngaihtuah char char tawp mai ni. Engtin nge ka tih ang? Ka sawi chhuak ang nge sawi lo vang? Sawi taila kan pa hian engtiangin nge min ngaih ang? Engpawh ni se, hrilh lo phawt ila nakinah chuan ka tisual tawh lo vang tiin ka inhrilh mawlh mawlh mai ni. Hun a kal hret a, thla khat dawn a vei tak hnuah chuan kan pa te pawh an exam chawlh a nei ve ta a, an chawlh lai ten chhenin a thawhpui te ho nen lui kal an rawt a. Kal ve chu duh viau mai ila, anni thawhpuite ho nena kal tur an nih avangin lo va inrawlh ve kha nuam ka ti lo va. Bakah midang pawn an nupuite an pasal te an sawm lem lo va, kan pa pawn min hrilh ringawt a, sawmna lam engmah a sawi hran lo a ni. Kei pawhin insuk tur ka ngah vang chuan kal ka tum hran lo va, kan pa te chuan chhuak a an chhuah hnuah chuan ka insu tan ta a ni. Bathroom a ka insuk ka nuai mawlh mawlh lai chuan choka lamah thleng chu a tla ri rum rum mai a, ka va chhuak vat a, ka fapa erawh a lo harh lo hlauh va, mahse engmah tla hnawk reng reng a lo awm lo. A van mak ve tiin ka insukna lam ka pan chhunzawm leh mai a, ka rilruah chuan hlauhna a rawn awm thut mai a, Engmah thil danglam a thleng pawh ni hran lo, ka hau ve tawp mai ni. Kan in chu ka ṭih thar zut mai a, eng emaw rawn thleng tur awm tlat a hriatna ka nei bawk. Mahse, hlau lo ang tak chuan ka ti lui ve zel a, min lo thlir reng tu awm a ka hriat avang chuan ka hawi kual leh zak zak ṭhin bawk. Engmah hmuh tur erawh awm chuang lo thung. Ka insuk ka nuaih zawh hnuah chuan ka tleuh nghal a, Chutiang a kun deuh chunga ka tleuh mek lai chuan ka hnung lam atang hian tuemawni hian min rawn kuah thut mai a, ka phu nasa lutuk chu ka au nghal tuar mai a, ka enchian chuan kan thenawm tlangval nek a lo ni. Engei duh, min thlah vat rawh ka ti khur dar dar mai a, nui vawr vawr chung hian nangmah hi mawle a ti ta mai. Min sual a tum mai ang tih chu ka hlau khawp mai a, chang chang teh suh, hmanah pawh nuam i tih viau kha a ti a, ka hrethiam lo khawp mai. Enga ka ti haw mai a, a lo kiai sak bawk. Thil hriat chhuah kha nei, mitthi kan neih zana kan pa maw tia ka mutpui ngei kha a ni hi ni ngei ang le. Min kuahna chu ka thei tawpin ka phih vak mai a ka tal chhuak ta. Tenawm pa, kan pa ka hrilh vek dawn ka ti tuar a, a ni lah chu a nui suk duh chauh. Lungai duh suh in pa pawh hian zep ruk a nei ve tho alawm a rawn ti a, mak ti tak hian enge zep ruk ka ti a, khami zan khan kan inah sawn ka nau nen an riak dun alawm, thil thleng tur chu i hrethiam ve mai ang chu maw tiin a nui huah huah mai a, ka awi lo kan pa te chu kan pa te chu zingah a lo haw chauh alawm ka tih chuan zan khuan an riak alawm Nang nena kan riak dun ang khan a rawn ti leh kher a, Nang ramhuai hur pa chhuak rawh ka ti tuar tuar a, ka thinrim hle tih chu a hrethiam ve a ni ang chu, engmah sawi lo chuan a kal ve ta a ni. Kawngkhar a thlen chuan a rawn hawi let a, ka thu awi lo te chu hremna ka pe thin a ti a, a chhuak ta a ni. Ka ipik tak zet a. Kei kha chu hre lovin thil ka ti sual a, hai palh vang liau liau a ni. Kan pa erawhin a hai ka ring ve hauh lo va, eng pawh ni se rawn haw sela engkim sawi dun a thain ka hria a ni. Nupa karah chuan zep rukna hi thil tha lo tak a ni bawk. Tlai lo nia kan pa pawh rawn haw ve tawh. Sangha leh chakai leh chengkawl a rawn hawn ve nual mai a, Bawihte pawhin a lo lawm khawp mai a, a inbual a, a inbual zawhah chuan chaw kan ei ta nghal a. Zanriah eikhamah chuan Zanin chu leng chu aw, sawi dun tur kan nei ka ti a, a bu nghut a, kei pawh chuan kan chaw in a ti fel sawk sawk in a bulah chuan ka va thut a, engkim chu a bul atangin ka sawi vek a, vawiin lama ka thil tawn ka thil tawn te leh ka thil hriat te nen lam chuan ka sawi fai ta vek mai, kan pa pawh chuan phat buai tum lem lo va, khatia khawhar ina kal tura ka chhuak kha min lo koh lut a. A unaupa chhuah tawh avangin ka ruala kal a duh thu a sawi a, tawi khawmuang hret hretin ka tana it awm tur leh hriat thiam tur deuh deuh hian a awm reng a, ka insum zo ta bik lo a ni tiin a inpuang ve ta a ni. Tichuan, inngaidam tawnin tun hnuah thil eng pawh inhrilh tawn zel tur leh kan nupa karah tumah tla zep tawh lo turin kan intiam bawk a, kan tawngtai zawh hnuah kan mu ta a ni. Khua lo vara eirawng bawla ka buai mawlh mawlh lai chuan thenawmah chuan nutling thinrim inhrosa thawm a lo chhuak a, nula rak chul thawmin a zui zat bawk. Kan pa nen kan va chhuak vut a, nu pakhat hian kan thenawm nula chu kekin a beng chawrh chawrh mai a. Tenawm nu, mi pasal pawm lai tawmpui hi i thiam zawng a mi tiin chutah midang chu an rawn kal belh zel a, tlangval leh pa ho lahin a mipa zawk pawh chu mi nu ngaihching tiin a rawn sawi sa ta hlawm. Nula lam leh tlangval te nu leh pa te chen chuan chu mite unau chuan chu khua mi zawng zawng chu an lo ui rehna sualah an lo tlukpui vek emaw tih mai tur khawpin an rawn pung khawm a, keini nupa pawh kan bang lo va. Kan pa nen chuan kan in en reng a, mak kan tih tih chu hai rual a ni lo. Duh tawkin an sawi sa a, an thuamhnaw pawh an pawh thlak sak vek mai a, an phuar hlawm a an inah chuan dah lutin an hal ta hmiah mai ni. Mihring pawh an ni lovang, tenawm lutuk an ti a. Ang hlai tak tak pawh an tam a, kan in chu kan in chu a kan kai ve mai loh nan electric connect na chu min pawh thlak sak rih a, inchung leh bang vel te chu tuiin kan theh huh reng bawk. Mak kan ti deuh chu khatiang taka an sawi sa nasa chung khan an thisen chhuak lo kha a ni. An thuamhnaw pawh hak tlak mang lova an pawh thler leh kut an thlak dan ngaihtuah chuan thisen tam tak chhuak tur a nih vei nen. Mahse, tumah chuan an chik ve lem lo a ni chek ang chu an sawi chhuak lem lo va, an in chu a kang ral ta, a kang bang te pawh an hal tha leh a, a ral vek mai. An ni pawh an kang ral hneh viau a ni ang, an ruang kang bang reng kan hmu hauh lo va. An haw rem deuh hnuah chuan keini pawh kan lut ve ta, chaw ei chu kan siam nain kan ei kan ei tam lem lo khawp mai a. Bawihte erawh chuan mak a ti ngang mai a, zawhna pawngah chhan dan thiam a har khawp mai. Hemi zan atang hian buaina he khawtlangah hian a thleng tan ta a ni. Tlai lam unau hmel hai bawr velah chuan anmahni hmuh theih si lo hian in an hal sak hmun atang chuan thenawm nula leh tlangval awri ngei mai kha na tura rung vawng vawng thawm a rawn ri a, kan va chhuak a engmah hmuh tur a awm si lo. Mak tak a ni. An hal lai te khan na tuar thawm reng reng hriat tur a awm lo va. Tunah lem nasa takin a rawn ṭe ruai ruai mai. Hriat a hrehawm khawp mai a, zanriah kan ba lai velah te chuan a ri ruai ruai reng mai ni. Kan pa pawhin nuam a ti bik lo tih ka hre mai a, thleng ka sil zawhah chuan thawm chu a reh ve ta chauh a ni. Men reng pawh nuam ka tih loh vang chuan kan mu ta. Chutianga kan mu chiah chu lir a rawn nghing a, kan current chu a thim zui zet bawk. Thaw dep dep chung chuan kan chhungkua chuan kan inkuah khawm a. Kan inchung chu lei nge lung tih pawh ka hre lo, an rawn vawm ri ta ur ur mai. Kan pa chuan, Tunge? an ti vak a, en tuma tho uai lai chuan ka lo dang vat. Ka hlau a nia, min thawhsan suh ka tih tlat avang chuan a tho duh ta bik lo va. Kan tukverh zawn a rawn ri dawp mai a, kan hawi thla nghal a. Mihring chu a ni lo tih a lan dan atang chuan ka hre thei nghal mai. A vun chu Mihring hun ang lo takin a dang var pup mai a, a ban sei tak chuan inchung lam panin a ban chho nulh mai. Kan inchung chu a rap puar pawp pawp mai bawk. Kan fapa chu kan lei tat a, kan inkuah chial a, kan pa pawh chuan a hlau lutuk tih ka hai bik lo va. Chutah hmeichhia nui uar uar thawm a rawn ri a, bang te chu phelh sep a a rawn vuak rik pawp pawp in kan in chu a rawn kal hual a nih chu. Kan pa chuan Kan inluahna thin te kha phone in thil awmzia a hrilh zung zung a, a aw pawh chu a khur ve dar dar thei. A rawn kal tur thu an sawi a, minute 10 velah chuan tlangval 10 vel rawn chhukin mi rawn hruai ta a ni. Kan inluahna thin te hian an in pangngai tak chu sa zo tawh mah se kan luah tur erawh an la peih chiah lo va, an inah chuan zan chu kan riak ve phawt dawn a ni. Khua lo var a, Hlauhna te ziah ta deuh a, kan inluah tur pawh kan peih fel vat theih nan kan thawk mawlh mawlh mai. Kan inluah lai ber kan awm ngam tak lo vangin kan awm chilh deuh chawt mai a, ni thum zet kan buaipui hnuah chuan luah theih nawh nawh chuan kan pum ve ta. Kan inthiar lut tan ta a. Kan inluah kan zu kal chu engkim mai chu a lo hnawk nuaih mai a, kan khum te pawh a lo inthehhlim nasa khawp mai. Kan insawn leh hnuah hian hein kan luah hi an thiat nghal a, buaina em em nei loa kan awm hnuah chuan kan thaw pawh a veng ve ta huai mai le. Mahse zan khat chu mibo kan neih thu a rawn puang ta tlat mai a, zawng turin kan pa pawh chhuak ve ta. Ka hlauh deuh vangin kei chu ka mu nghal vat a, ka lo chhing sek a ni ang. Ka taksa za leh mer mer thin chuan min ti harh a, tuemawni hian ka taksa chu a rawn zut dalh dalh mai. A kut han man mai chu ka tum a, mahse ka man fuh thei hauh lo va. A awmna lam nia ka hriat chu ka hawi a, eng emawni hi a phe zawk mai a, a bak hmuh tur a awm lo va. Fiah turin huaisenna reng ka nei lo va, ka inlukhup a, ka tawngtai mawlh mawlh mai a, ka tap ru faih faih bawk. Khuan hmasa a khuan chu ka hre vuai vuai a, ka muhil leh ta a ni ang. Kan pa chuan min rawn au bur bur thawmah ka harh a, khua chu a lo va reng tawh. Ka tho chhuak thuai a, kawngka ka va hawn chuan sar thli a lo thaw vuk vuk a. In hmu em? ka tih chuan kan pa chuan a lu thingin a rawn lut a, a va han mak ve aw, a thih loh reng ka ring lo mai, kawm dan hi ka ti a. Kan pa pawh chuan, Ni e, An lo sawi an lo sawi har a, ni hnih lai lo bo tawh zawk a ni awm e a rawn ti a. Thingpui tur ka chhuang a, Kan inzawh hnuah chuan kan pa chu thutthleng seiah mu zal a, eirawng ka bawl mawlh mawlh bawk. Tukṭhuan ka peih hnuah chuan kan pa chu ka kai tho va, kan kil ho ta a ni. Zan lama ka thil tawn te ka sawi chuan mak ti hmel pawh pu hran lo va, i tawn ang chu tawng ve nia insawi an awm nual mai, hmeichhia hlir an ni leh nghal a ti a, a mak ka ti khawp mai. Kha pa thlarau kha a ni ang em? Nge nia thil dang zawk ni ang le? Kan pa chu school an kal tawh avangin chau deuh chung chuan a intifai sawk sawk a, school ah kal ta a ni. Chhunah chuan kan insuk ka zar a, van lam kan hawi chuan sar chu a lo zam kulh mai a, a thi ngei a nih hi tia ka ngaihtuah malh malh lai chuan nutling tap rawih rawih thawm a lo ri a, khaw tawn tirh lam chu ka va hawi thuai a, ruang chu a rawn zawn lut mek hi a lo ni. Kan inneitute pawh a rawn tlan chhuak thuai a, Pawnah chuan kan lo ding thap mai a, an inah chuan kan va zui phei ve ta a ni. An hmuh dan te an han sawi a. Kei kham ngaw hmawng lian tak maiah khan a bul lamah a taksa hi a lo thu thluang duai a, a lo duk nasa khawp mai a, pem erawh engmah taksa ah chuan a neih kan hre lo va, mahse a lu erawh kan hmu mai lo va, kan zawng kual deuh vat vat a, A taksa hi thlen phawt mai tur em ni aw tia kan ngaihtuah lai chuan hmawng zar vel chu bih chian kan rawt a, tlangval panga vel chu lawn chhoin a kak a kakah lehlam hawi hian a lu chu a lo awm reng a, an rawn la thla ta a ni. Tin, he thil hi. Mihring tih reng a nih ka ring lo va, hetiang taka mahni mihring puite diriam tur chuan mihring sual tak a nih loh pawhin ramhuai pai tal a nih a ngai ang tiin an chinchang sawitu chuan a sawi char char bawk. Haw ka tum mek laiin kan pa leh a thawhpuite an rawn kal ve thliar tliar a, kei pawh tawi khawmuang ve leh hretin kan pa nen chuan kan haw rual ta a ni. Kar khat dawn a vei hnuah chuan zan khat chu kan pa nen kan inhau ta bur bur mai a, chu pawh Bawihte-a'n chawhmeh bel a tih buak vang a ni. Pangngai takin a khak ve mai dawn emaw ka tih laiin duk vek khawpin a sawi a, mahni fate chutiang em em a a ti duh chu mak ka tiin ka rilru na a, Uirenu tia min koh ngat phei chuan ka rilru chu hrehawm tak a ni. Chumi zan atang chuan keini nufa chu khumah muin kan pa erawh thutthlengah a mu ta a ni. Zanah hian biak nei ni awm tak hian a phun leh sur sur thin a, a chang leh nupa nun kan hman laia a rak ang te khan a rak leh thin a, ka en thla ru thin a, a chezia chu mak ka ti khawp mai. Tukhat chu kan thenawm tlangval chu a bo ve leh tlat mai a, hemi tukah pawh hian sar thli a tleh leh nasa mai a, mak tak mai hian ka chhungrilah a thih loh reng ka ring hauh lo a nih chu. Kan pa pawh zawng tur chuan a chhuak ve leh ta ngei a, hemi ni hi holiday a ni. Tlai lam niin suk a chen ang tih velah chuan an rawn zawn haw ve leh ta a ni. He kan thenawm tlangval pawh hi a hma mi ang deuh tho khan a lu a bung a, a taksa duk vek bawk. Kei kham ngaw hmawng lianpui hma a ruang an chharna thlang lukah khan sang vak lovah an zuk hmu a, a lu erawh khawhma thing ro kakah a lo inzep thung. Chutianga a thih dan rapthlak taka an han thih tak fo ah chuan Police lam te pawh chah vein an han en dik vel a, Police ho pawhin tih ngaihna vak an hre chuang lo va, kan pa nen pawh kan lo mu hrang kan la mu hreng reng a, hrehawm pawh ka ti tawh em em hran lo va. Zantin mai hian a hma hmuh theih loh min khawih thin tu ka tih khan min rawn khawih ve ta fo mai a, a nuam ka ti ve hle tawh a ni. Kan pa pawh chuan amah awm hran nuam a tihna chhan chu ka hrethiam ve deuh deuh zel a, chutiang chuan thla thum zet chu kan mu hrang ve ta reng mai le. Zan khat chu ka pa in min rawn call a, kan khaw chanchin vel te an lo hriat ve thu leh kan biak khat thu te a rawn sawi a, lo zin lawk an tum thu te sawi bawk. Ni dang ang chu ni se, an rawn zin tur te, Bawihpuia ka hmu tur te chu ka phur viau tur a ni a, mahse ka pasal nena kan inkar a khik thu leh khum khatah pawh Kan mu lo chuan min ti phur lo a ni ber mai a, kan pa pawh chu ka hrilh ve a, ani pawh a lawm hmel hran bik lo. A tawi zawngin ka nu leh pa leh Bawihpuia te pawh an rawn thleng fel ta. Bawitea erawhin a u chu a lo lawm thiam khawp mai a, ka nu chuan, Ramte, i la rai miah lo hi a mak ka ti ngawt mai ti a, nia, ka rai thei tawh dawn lo a ni ang ka lo ti ve mai a, ka pa chuan, Vawikhat chu inentir leh reng reng la tha ang. Tunu ka duh ve tawh a ni, a ti a, kan nui dar dar a, zan mut a lo hun a. Ka nu leh pa te pawh chhuatah an mutna tur ka siam sak a, Kan pa chuan thutthlengah mut a tum a, ka pa chuan, Enge hetah mut i tum ngawt a? a ti ta chat mai a. Kan pa chuan, Zanin chu a lu mai mai, an nufa thum sawn mu ho sela, khumah kan chep dawn em mai a ti ve mai a, pawi pawh ka ti hran lo a ni. Mahse kan khumah hian kan chhungkua pawh hian muila kan khum hi kan siam zau a, kan tawt hran chuang lo vang. Bawihte leh a u chu an titi nasa ve mai a, an sawi ho si a. Bawihte lahin zawhna mak deuh deuh a lo ngah a, Bawihpuia lah chuan a lo chhang ve zel bawk a, ka nui ru ka nui ru mai a. Chutiang chuan zan hun chu kan hmang reng leh ta phawt mai le. A tukah chuan kan pa sikul kal hlanin ka pa chuan Ka nupa inkar vel chu chik takin min zawt ta, engkim ka sawi ta vek mai a, kan awmna khaw chanchin te pawh ka thiam ang tawk chuan ka sawi ve bawk. Kan pa sikul rawn ban hnuah chuan ka nu leh pa chu inneitu ten chaw eiah an sawm avangin an chho tawh a, kan chhungkua chuan chaw kan kil ho ta a ni. Zanah chuan ka pa in transfer chungchang pawh a tihfel lek lek tawh thu te a sawi luam a, Dik tak chuan kan pa nen chuan kan phurpui teh chiam lo va, zan mu ta lo hun chuan kan pa chu kan bula mu turin ka pa chuan a ti lui a, nial lem lo chuan a rawn mu ve ta. Hemi zanah hian mak tak maiin zan tin ka taksa vel zut kuala min khawih thin tu ang chiah khan min khawih a, nupa nun kan hman pawhin kan thenawm tlangval ang mai khan ka ngai hial thin a, hetiang hian kan pa hi che ngai lo va, a mak pawh ka ti ang reng a, Zing kan tho va, ka nupa kar erawh zan lam thil thleng vangin a that phah lem lo thung. Ka nu te ni thum an cham ni ah chiah chuan mi bo kan nei leh ta. Mahse tun tum chu nula ni tlat mai a, a thing phur a lo la haw mai lo avangin kan khaw boruak nen a chhungte ngaihtuah chuan an ngaihven vat a, a em leh hrei te chu an han hmu a, amah taka an hmuh loh avangin khawtlang an pun ta lo ni. Zawng tur chuan an chhuak khawm ta vat mai a, a hma mi ang chiahin sar thli a thaw leh ta, vanah pawh sar chu a zam leh bawk a, ka chhungrilah chuan a dam rin lohna bawk a awm leh ta. Rin lawk kan nei deuh tawh avangin kei kham ngaw lam bawk chu an pan ding leh ta, mahse an hmu ta mai lo va, kei kham ngaw chu ni thum chhung zet an dap a, an en chhuak hneh tawh khawp mai. Che chu mual lam te leh dem duh mual te, uikha leh darkhuang te chu insem darin an en kual leh ta. Ningan zawn ni ah chuan che zum mawnga sihpui bulah saruak ngal ngatin an hmu a, a hma mite ang bawkin a duk chhuak leh vek a, A lu erawh a bung tawh lo thung. Mahse, a mita erawh thisen a tling vek mai a, a lo meng kur mai a ni, an ti a ni. Ka pa chuan hetiang a nih chuan heta awm reng hi a fuh lo tawp mai a ti a, transfer lam pawh ngaihven rang turin a hmel hriat te a be leh zung zung mai. Kan mit hi kan vawi hnua thlan nghah zanah chuan kan pa pawh a rawn haw ve leh ta tlat lo mai le. Kan han phone kual a, tuman a lo leng an ti si lo va. Kan mang ang chuan khawtlang hruaitute kan pun ta tawp mai a, zawn hna an thawk ve tan ta. Sar thli a tleh leh vuk vuk tawh a, ka ngaih reng chu a tha thei tawh lo a ni. Ka chhungril chuan dam hram rawh tiin a rum vawng vawng mai a, kha leh chen inpawh lo takin awm mai ila, ka pasal chu ka lo hmangaih zia chu min hriat chhuah tir uar uar mai. Ka nu leh ka pa bulah chuan ka kal a, ka tap zawih zawih mai le. Min hnem dan tur vak an hre bik lo a ni ang chu, tawngtai an rawt ta. Kan tawngtai ta mawlh mawlh mai a, hun rei tak ata tawngtai ka lo thlah tam zia te ka hre chhuak a, a hrehawm pawh ka ti thar tak zet a ni. Mahse, ka tawngtai tawh zawnga ka rilru zawng zawnga ka tawngtai ber awm chhun a ni hial awm e. Ka nu leh pa an amen hnuah pawh chuan ka la tawngtai char char mai a, a tu zing thleng chuan an hmu ta chuang lo va. Zan lamah khan mi bo hmuh hnuhnunna ber cheh zawm si lam kha an han en kual vel a, vawiin lamah erawh kei kham ngaw lam an bih ve leh thung dawn a ni. Chhun pachang a ni a, nu thenkhatin an lehkapuiah her awt an her ri rawt rawt a, ral lehlama arpa khuang ri chu ar dangin an lo chhawn a, artui bawma arnutui zo hlim pawh zuang thlaiin an dawkdawlak ta chul mai le. An inchhawn kual zel a, chung zawng zawng te chuan ka rilru a la hlei thei lo va, keimah hi ka kim loh ni ber hian ka hria a ni. Chutah le an rawn haw haw ta dur dur mai a, ka va dak chhuak vat a, kan khawtawn tirah chuan kan pa chu ramhruia phuarin an rawn haw pui a, an phuar nasa lutuk chu ka khawngaih tak zet a ni. Mahse, chhan awm lo chuan chutiang chuan ti ngawt dawnin ka hre lo va, kan inah pawh luhpui thei loin pawnah chuan tlangval ho chuan an chelh reng mai a. An zinga val u ber chuan hetiang hian a sawi ta a ni. Kei kham ngaw hmawng thlang kham hnuaiah chuan puk a lo awm a, chutah chuan patling rum ri kan hriat avangin kan bih chiang a, a lut hmasa piang mai chu an rawn ṭe that that mai. Kan enchian chuan Ruatfela hi a lo awm ngei a. Amah va hnaihchilhtu piang chu a lo vawrh dawt dawt zel mai a, intiam rualin hrui kan la a, kan bawh rawn ta a ni. Tichuan chelh bet vatin kan rawn haw pui a. A chang leh amah chelhtute chu a phih let dawt dawt thin a, chenchilhtu a awm ngei ah ngaiin ka rawn thlen thei hram a ni, a ti a ni. Ka pa chuan lawmthu a sawi a, pick up hman tur a awm leh awm lo a zawt a, Aizawl thleng venpui turin tlangval te chu a sawm ta bawk. Chutiang chuan tlangval te nen chuan kan chhukpui ta a ni. A tal nasa ngang mai a, tlangval sawm zet pawhin an chelh zo lo lek lek thin a. Mahse mak tak maiin chu khawram chin kan pel hnuah chuan a zawi hnuk mai a, a muhil ta bawrh bawrh mai ni. Aizawl kan thlen chuan damdawiinah kan luhpui nghal a, kan pa erawh tui takin a la muhil reng thung. A harh hnuah chuan taksa te kan en dik a, engkim mai chu fel lo lai reng reng a awm lo va, tin amah pawh pangaiin a ven hawk thu a sawi bawk. Zep nak emaw kei pawh ka rit luk thin te, ka ni chuai zel te kha kan khawmna ram chin kan pel atang khan a reh ta hmak mai a, min thlahtute pawh ni hnih an cham hnuah ka pa in an pocket money tur leh an haw man tur te pein an haw ta a ni. Kan pa pawhin chawlhte laiin Aizawlah kan awm reng a, transfer pawh ti felin Aizawlah ngei kan pa chuan hna thawk thei ta a ni. Kan haw ni bak kha chu kan nupa chuan he khuaah hian kan kal ta lo hrim hrim a, kan bungraw nei ho pawh ka nu leh pa in an han ti ri ral vek a. Hemi hnuah hian buaina engmah kan tawk tawh lem lo va, kan pa nen ka inkar pawh a tha ve leh ta a ni. Khatiang thil thleng kha ramhuai hnathawh ngei ni tih loh chuan sawifiah dan ka thiam lo va, engtin nge an awm zui zel tih pawh ka hre ta lo va, buaina erawh an tawk tawh lo niin kan pain a thawhpui hluite a biak leh danin an sawi a ni. Kha thil thleng kha rilru buai vang ni lovin ramhuai hnathawh ngei a nih ka ring tlat mai a, tin kan thenawm a nula leh tlangval anga rawn awm ramhnuai khawsa seilian nia insawi te pawh kha ramhuai ngei an nih ka ring tlat bawk.